vai sam ram huai lung lei thlang lok vai sam khua a ram huai in lar dan le che dan ni han soi lok te ang vai sam khua chu khote takte lung lei atanga chawmakal le ka omani a khomong ping le chengker takani nge a he khua hian ram huai tum ni lai ron che a fia tuma thei to pan bei poin tu manan fia tak tak thei chuang lo ani ama sa jok chu sang kha jakwa som thum paria ta tanga sang kha jakwa som thum pakwa ve lai khan ani a chumi tuma anon che dan deuh ber chu in pakhat hi aron soi nging wak waka achangin ponlama tangin bollo te hi aron vom lu chiam thina sakei bang nok ang mai te hian bang hi aron nok por zut bok thina achang le zufang bel chunga te hian a 5 wu kret red thina ni tu manan fia thei tak tak si lova a khua mai chuan an boi ta luai maya a topa chuan lunglei SDO ne na an report tangota lunglei SDO chuan ra si pakhat purozi ka chu tir tangot maya purozi ka chuan a thlen vele fia tumin a han bei vel ta a ma se ani po chuan a fia thei ta chuang bik ozong lo maya a topa phei chuan atlan che vel ta mai maya hetiang hian la in a phua zui ta nge ani vai sama ram huai pong ta le asang tual leitlang puisa pui an rone CI rozi ka atlan duai tin chutiang alo ni le zel ta ka chuan lunglei SDO puzar menale serkon missionary sap pukara te chuan an ma ni nge in zuk fia tulin an reta a an zuk thok thlave ta ni puzar mena chuan pa chi nga hruaya pukaran zirtir tu pusel thuama a hruai boka an zuk chuk ve tarup mai ani nima sela an ni meu po chuan an lorin ang ngot chuan an zuk fia thei tamai bik lova reingial an ve tamaya ngun takin an thli thlai vela atopa chuan mi pakhat rin helan nei ta a chumi chu an man ta a an vau neka a khopum po chu ram huai soile anom chuan lungina kang khungang cheu ti in an vau boka mu chuak dik in ti takin an hong chhota ni an thil mu chua le ngai dan chu an ma ni le mi theng khat chuan dik nge ya an poma a chan chu hei hi ni heti hun lai hian vai sam tlang hi lal u nau pani in anin chu ti dewa atlang changlo tu jok chuan tu te emo mangin ram huai le ma changin a khua chu ti tiawa chumi nu a lo tum ni ang dewan ngai ani chu tiang ngai dan nei sa de oran chuan SDO te po chu an kal ni na hriat ani bok chu tiang ngei chuan an juk nem nget le ta a dik om taka ngai lo rual ani lo an hona tang chuan ram huai chanchin po chu report om ta bok hek lova dik ta le re len ta anga ngai lo rual po ani lo reng mai nima sela an mani khuate soidan chuan ala re chuang hau lova lungina tan an hlo wangin tu man an report ngam lo ni nan choi ani ala re tak si lo wang le an report ngam tak box si lo wang chuan kumsang kha zakwa somlia a khuwa chu an ro sana an pem dar ta vek mai ani ti chuan vai sam khuwa chu ram huai wang chuan kum nga top lo lovin a triau ta a nima sela aram te alo tui man le ta dewa ram huai po are to ringin sang kha zakwa somli panga January thla chuan an kai le ta a ompa ngain engma thom om lovin kum som pakhat lai anom le tang nge a tu man ram huai aron om le pon ring to lova re len turan ngai vek to a nima sela sang kha zakwa som nga paruk mei thla niria ta tang chuan aron lang tran le ta tlat mai ani heti huna hi chuan mi hring ril ru po alo sang to dewa Christian na in
mi te ril ru le thin lung a ne to boka tu man an hlau ta lem lova sarkar hne na po report du lovin an ma ni khuwa nge in fia an tum ta zo kani hemi tuma aron landan hi amak angreng khop mai kumsang kha jakwa somnga paruk april khalai hol vela hian nau pang ho sawa ve in andai kiang loka thinglera Peter pakhat alet linga dingwa mai hi an mu a makan ti a an en lai maya nakin dewa chuan an zinga lian ber chuan sairo kherin a han per rama chu Peter chu alo kol phian maya aron chuka nau pang ho chu aron ta a anni ho chuan an hlawa an tlan che ho ta loma an hon nu chuan a per tu chu dam lo ta a nu rei vak lova chuan a thi ta nge ni chumi nu deuh loka chuan an dai kianga bungzar pakhat chu thlitho ho si lo hian a phe hlop tamaya mi te chuan makan ti in an hlau le ta viau maya hei ramhuai ron chele don ani mai o mange an tile tan ta ni chumi nu me ni riat jan chuan pu hai linga te ho chu zan re ei khamin an lu ka puya papathum an thu khoma lu ka pui bul maya chuan mar chate an phuna chutia an thut khom lai chuan mar chabula chuan mitlian fe pani hi aron de tarual maya sa enge motak ani ringin silai ho turan zong ta a puthang ki maram chuak holim lot chu an vapana ani po chuan ha po soi lei theilovin ama nge in ka tumin a thok thlave ta a nima sela anjuk thlen nu chuan an han zong vel chiam thina engma an muta ho lo maya sanu ma om po an muta reng lo maya ti chuan beidongin an tindar taringot ani an hon nu mudre vela chuan pu hailinga in le an palvel chu lir nging ang deuh hian aron nging ta dera an ni chung chuan an hlau dewa mut po mungam lo chuan an tlaiwar tangot maya atuk fe konga chuan pu hailinga fanu dar chu I chuan chumi zana thilom dan chu puthang kima ashila puthang kima chuan a oi lo hle maya dot soya puwa velte po atum fiam nge ni nima sela dar chu I chu atang na samai sia adik na chu chumi zan la chuan aron lang ta ni thim lima ram huai chu aron chetran le tamaya than moyan uthang ki machu awashil ve ta a heti hun hi chuan village council nei ani to a an VCP po puthang ki machu ni nge a chuti ni wang chuan an vashilani ani po chuan makalo ti hle maya kol phe khon warnen in ring deuh takin a thok ve ta a anjuk tlen chuan mitam fe an lo om khom man to a ti chuan puthang ki ma ho chuan an veng ta ni chumi tuma aron che dan chu hetiang hi ni ama saberin in nuai tluang relvel a han ti rituar maya chumi zo chuan in chu aron soi nging ta ni lau hau lovin fia ngei tumin an chang far loma chutia a han chet vele chuan kol phe khon war chuan an han en wat thina ma se engman mu chuang lo pon lama in kil tina an chang chung po chuan a cheta thul chuang ho lova makan ti in angai na an shelo hlom hle maya ram huai chet lo lai takin kil tina tangin an han soi vel ve thina ma se an tangrual thei ve ho lo maya mishing soi chu adang zak mai chu wang chuan mishing ti ni in an ring lo tran ta deuh tak tak ani zanlai vela tang chuan bangkil fit riat vela sang chu aron kik rile ta dot maya voi thum chiang tak takin a han kik phota chumi zo a chuan azat chiar thei lo hian rang deuh main atlir ta thina akik zo chiat chuan fit thum vela thui hi a han rin ko ka a rin let le ko ka
chumi nu chuan in chu a soi nging le ta a he tianga ti lai ngei te po hian an khon var chuan an han en thina ma se engma an mu thei chuang lo ani akik na zon taka chuan bengin an han ngai thla a an han bi thuai po in engma chele phe reng reng an mu thei chuang bok si lo chu tianga banga kik le rin chu ring tok takani la deuh fe atang po a hriat phak ani a ma se nu ma engma anei chuang ho bok si lova a rin anga mihringin an han rin ve chuan nu ma alang ruak zela amak viau reng ani heti huna hi chuan a khua in an boi pui ti thei ani to ni azan thumna po chuan thim hlima bok aron chetan le ta a tir bera chuan tluang rel aron rile thot thota bangkil chu aron tirinap napa in chu aron soile ta der maya hemi zan phei hi chuan zandanga ti a in a tiri ring zo kani a khopa po an kimani tho to a ma se angai na reng an hre thei chuang lova pon an chuaka anin ron tlang tangot maya engtin nge kan ti ta kang le mana poram hoi ron che to a mitam takin kan oi lo kha ni a hei tuna thilmak tak bok a khoming chiat theina hial tur alo thleng le ta si a ngai tu ngun deuh zong ngai ta ni hi an ti lai hloma pu hailinga te in chung chu sial luchi ani a akum ma sa lo ka sakani adi thli far fem po ala wai so wa chutia ponan din khoma an ti lai tak mai chuan di thli far fem chu thlina angreng tak mai hian aron chem che ta suau maya nima sela mundang chu a chem che mang si lova a mihringa te po chu a chem mang bok si lo makan ti hle mai an han in zo vela nanga chem che em an han in ti po chuan tu man mi chem ti anom ta ho lo maya an mak ti chu an hoi hlom maya thlia te po achang the ni om mange an ti pha ta ni in chung an lut le a reilo te a chuan bang bok chu aron rin le a kik boka in chu aron soi le tamaya chu tianga voinga voi ruklai ron ti nu chuan mut re alo ni ta a thlipui tak aron tle le tanga la an tin dara anei tu te po chu an riak rau ve tanga la tlangwal so memovel chau chuan in chun ngak ta a thlitle chung zong po chuan thomol chu tu bo lian deuh taka chu dot ang mai hian ari reng maya chuat keu mewa kol phe khon war ne na an han chun ngial po in engma an mu thei chuang lo ani azan lina po thim lima bok aron chele a che dan po amak le zual ta ni chumi zan chuan duty po ngun le zualin chunglam le pon lamanin da veka a chunglam ho tu deuh te chu puthang ki mate puwan lalate pu ai thong ate le pulal bang ate anni a tir bera chuan bang chak kil hi aron rinap napa an ngai chang thap maya nakin dewa chuan an khum ai lam dep tap thut ba ka an dap chuat chik thadep dop chu alai taka thler khat chau hi noilama tangin aron thliak chau boi maya in nei tunu phei chu azuang tok nge a chuti lai chuan an pa chu korli pin khuma muzala achung zon di tip chu aron rinap napa thok le khata chuan chengkol hip na rote thei murote fawai le lapo in cho pol noi mai hi an pa chunga chuan aron tla nok maya makan ti in an hlau hle hloma engti ziang ni tangai ti in aron tlak na zon di tip te chu an han bel chiang ngial thina ma se chu tiang han ta na tur om fardon le engma po chu aum bok si lova makan ti hlom hle maya ni anu loka chuan pathlang di tip chu aron rile napa chu tiang bol hlo bok chu aron tlale ta nok maya heta phei hi chuan lungte te potela chu tianga di tip aron rik nap lai ngei po chuan
an khon varin an han chun thina engma han tiri tur ran nung chuk chu emo sazu emo po a om ho si lova ma kan ti em ringot mai ani chutia angai na tak po hremang lova anom thap lai chuan tlangwal pakhat tanova chuan komchar kil thlang lam dewa ding chungin a chau tangot maya mar kung puya tangin chima tangte po in omza za chu ron thok lo te u mi pangai nia meichia in ni ang chuan ron in lan te u khai ati ta chiam maya ma se chu tingot chuan a chau chuak thei bik lem hlei lova angai na shelo chuan an ngoi thap maya chutia an ngoi thap lai chuan kongdang deuh hlekin aron chele ta a an char bang rula chuan dapin dawhkan an siama chuta chuan naupang ho lekha tui bur ruak le powder bur ruak te a om nuala an fanu naupang deuh beka tak mai chuan lekha tui bur ruak chuan aron vom talol maya chuata atlari po chu a ribol thama na om tak chu ni na a aron vom naupang ngak thangi chuan anami alo atitlat boxi a amakan ti hle mayani chumi nu chia chuan an fapa pakhat lian kiawan puan phei khok chia ditipa je chuan lian hela chu aron vom le ta fok maya ma se ani po chuan anami alo ati vele ta a mihring vom chu ni se nangei tur zong ani a ma se nalo antitlat boxi a makan ti em hlomani chutianga mi vom aron chin ta ka wang chuan mi vom na man thei om deuh lakhui le bel do lung te chu an nu chuan thingrema khung bo vek tang nge ni chumi zan chuan pa ho mai po ni to lovin nula le tlangwal nu ho te lamin an tlim mur to a chuti chung po in a che ta bang chuang lova atu ama la chuan an fia thei boxi lo an mang chu ang ruviau to hlom maya ang kho che vel poin an hrevek to a thang te khua a mi hlim ho phei chu fia tumin anon thok ve nge a ani ho chuan tong trai na lamin an beya ma se chuti poin engma so chuang bok hek lo an khomi te chuan misual thil ti ni dewa an larina wangle ram huai po chu lo ni te reng ma sela a lo om zong le poi khoi chi lama ala chet lo wangin tong trai lam chu an lo tum lem lo ani chumi zan po chuan aron chele ta a bangte ron kika in poron soile a zandar khat vela chuan a re le ta ni a zan nga na chu in rin ni zan tong trai in khom zan ani a puthang ki ma hun ani a in khom an tlem hle maya hun chang tu nen panga vel chau anin khoma anin khom bang chu pu hai linga ina chuan an zu kal ve a in khat mur mai chuan an lo oma chutia in khom po ngai sak lek lova ram huai an lo boi pui chu puthang ki ma chuan a haw hlom nge a ma se engma pei zonga sot lem lova a khuwa chuan an boi pui ani ber mai si a che dam poron dang le ta dewa a ma zana tanovan a chowang kha emoni don te reng ni aron chena le deuh sal tamaya komchar kongka chu an honga chuta chuan van lala thu a thingfak thaleng long lui deuh le ber deuh liam luam hian pon lama tang chuan van lala thut na kongka biang chu aron vom ta dot maya a richor maya van lala kha vom fu ta sela na ati ang nge tilovang ti chu hriata nilova ma se mi hring vom chu ni sela na tham tak turani an han tre deuh haka zanin chu film khurangai deuh don an tia komchar kongka po chu an khar ngal ta a khonwar chu an chi eng renga pon lama po duty anin da le ngal ta boka an ngak le ta thap mai ani nakin dewa chuan komchar lama tangin lung aron vom lut ta a tu ma phei chu a vom fu san pa lova ma se komchar lama tanga ron vom lu nge ni ti chu an revek si aron vom lu na om bang ong le pop emopo om hok bok si lova makan ti hle mai chuata chuan aron tlale top mai thina
chumi zana alung ron vom lu chu artui tiat vel le aya te deuh ten ni a avai chuan fai khiat khat don lai tling ani alo rei ta deuh boka engma lo om em a chet na anei bok lo wangin ang khua te chuan ngaya an nei ta dewa in nei tu te chung po an riak ngam le to ni khodang mi te po in chian ve an lo chak le boka dil tlang le mol butlang wal theng khat te po in are le ma nge ron fia ve kan tumani anon ti a puan thua nen meu anon thok ve ta a ti chuan tual chung tlang wal ho nen chuan an chang tlang ta hloma chumi zan po chuan aron thok le ta a inaron soya lungpo ron vom lut le boka chumi zan aron vom lu lian ber phei chu kutum tia ve lai hi ni nima sela aron vom lu na om bang ong reng reng a om lova khoya tanga ron vom lut nge ti chu an hre thei chuang reng reng lo mai ani makti takin anom tlang thap ngot mai ani atopa chuan dil tlang khua ni duna beidong chuan atira kha chuan takam ho thiam thil engemote ni kan lo ring dewa fanu nula pani in neya chunga wang chuan takam ho hian engtine motak ti cheu an tuma kan lo ngai dewa ma se hei kan nong kala tilom dang kan ron mu chiang ta a chu tiang lam o zong lo ni tak lo hi ram hoi na tho ngei zong lo ni don hi ati ve ta hialani a khua mi te zong zong po in misual thil ti mai mai ni lovin ram hoi na tho ngei ni in an ring vek bokani ama ero chu ram hoi ni po in ram hoi a tak pathian thu oi tan po a engma ril ru boina tur le eng hel tur omlem lo ring lo mi te tan po a han hlawemo han ngai san ture mo po om chuang lem lo ni in ngai deuh ber ta ni hetianga chum lo chat lova aron che chung hi thlakhat ve lai re ani a atop lama chuan a chekha tial tiala a thom po ne phet zela a khomi hring le a in nei tu te po in ngaya an nei ve to a enga ma an ngai san pa ta lem lova are len ve ta mai ani are fel ta meu chu September ni som panga ni a o rei viau ani thilmak ang reng tak pakhat chu hetianga ram hoi che chung zong hi chuan in nei tu pa pu hailinga te lo lu le an thlamin kara reng reng daya om ngai lova a hul phiang reng mai ani mundanga far tluk tluk po in helaya hi chuan a hul phiang mai ani chutia lo re ta ka chuan an chung kwa chuan pathian choi moite pon han tum dewa ma sen har sa ve a an puitlin talem lovani he vai samram hoi hi amak viawa a mun nge am hu vele she ve lo tan phei chuan o ya har sa mai theya nima sela a dik nge ya heng ka han jiak zong zong te po hi a she tu le an fia tum na po a sul su tu le shuai tu te ngei soi ani a amake ti mai lo chu oi lo chi ruala ni lo